apiangin lawmna leh lunglenna hi inchen reng zel a, chuvang chuan Pathian hian a tawngtai tak ngai em em a, engpawh se ah thihna te hi khawvelah a thleng loh thei lo va, kan chhungkhat te kan pi leh pu te kan nau te tak tak te inkalsan ta te zawng zawng te eh kan ngai a, amaherawhchu chu chu khawvel kalphung tur a nih avangin a lak dan kan thlak kan thiam a tawrh dan tur a thiam a ngai a. He vawiinah Christmas ni kan la Isua'n khawvelah ah mi retheih tak a lo piangin ah a dam chhung hun reng rengah ertu te eh karah hmelma karah a lo sei lian a chuan a tawpah Kalvari tlangah cross ah khen beihin misual ang khen beihin a awm a khanglai hun chu khanglai hunah khan Misual tawp thang tual that te leh mi rawk hmang te an hremna chu Cross kha a ni a, Lal Isua sualna reng reng nei lo kha Cross ah khan khen vein a awm a, a chhan chu kan sual keimahni sualna avangin kha Cross ah khan kan sual zawng zawng kha khen ve tel a ni tih kha a hriat a pawimawh a, Lal Isua lo kal chhan chu Diabola thil Diabola thil tih hnathawh te tiboral tur a lo kal a ni tih Bible ah kan hmu a. Diabla Diabla chuan ah hetah Eden huan atangin mihring te min bum a, chutiang chuanin eh Pathian fa ni thin kha boral fa min siam a, mahse Pathianin ah fate min hmangaih em vangin ka Lal Isua chu Lal Isua min rawn tlang up tawh chuan thlan chhuah theih kan ni tawh lo kan sualna te chuvang chuan a rawn tir a, a thisen chuan A sual thuk ber pawh chhan dam tih hla kan chhan khan sual thuk ber pawh chhan dam a, chuvang chuan Lal Isua silfaina thisenah chuan kan sual zawng zawng te silfaiin a hnen khaw luh tan chuan silfaina thisenin min silfai a ni tih hi an hriat chuan vawiin a rawn inpek a ni tih hi a lawm em em a, lawm taka awm tur kan ni tih hi kan sawi duh a, Pathian duhzawng kan nun phawt chuan. He kan kal zelna tur an avang te pawh in lo than en dah zel a, eh nu tunlai khawvelah sualna te tam em em a, kal pen theihna te tam tak a awm a, chungah chuan Pathian duh zawng a inawm zel chuan tisa tak pawhin malsawmna in dawng zel ang tih ka ring a, hei kumin chhungah tuikuala leh ka bial chhungah ringawt pawh mihring mithian tam em em a, mi zah deuh thaw an thi tawh a ni, chung chu a tam ber chu kum naupang te te te. An ni kum 40 leh kum 50 tih vel bawk te chu chung ho chu Pathian duh loh zawnga rui theih thil ah te an tlan a, Pathian duh dan ni lova an nun avangin tam tak chu an nun a tawi phah a ni. He khawvel ah ngei pawh hian a ral seng zel a ni. Chuvang chuan nakinah in lo hei in lo tleirawl ve mai dawn a mahse te ho te pawh ah nula tlangval te rawn ni chho dawn a paih a te ah chuvang te pawh chuan Pathian duh dan zel a in rawn nun hi. Khawvel eizawnna tur chungchangah te, hriselna an hrisah te, Pathian malsawm dunna chungchangah te pawh Pathian duh dan an awm phawt chuan Pathianin kawng tur a ruat zel dawn a ni. Keini inpi leh pu te chu engche nge kan dampui dawn chu kan hre lo va, mahni ke in hun a rawn awm dawn a, chungah pawh chuan thiamna nei a eizawnna tura inzirna ah te pawh thahnemngai tak a inzir a. Pathian rawn chung zel a, Pathian nen a tanpuina dil chung zel a duh dan a hnung a, ah inawm chuan Pathian in kawng in kawng tur chu a su kaw zel dawn a ni, ah i awm dan tur chu Lalpa chungah han la, amah chu ring la, amah na tih vek ang tih Psalm 37 ah khan tlangah khan kan hmu a, eh i awm dan tur chu Lalpa chungah han la tih a. Amah chu ring la a ti tel kher a ni. Amah ring loh tu te awm dan tur Pathianin a nghat ringawt mah se la, amah chu rin si loh chuan Pathianin a ruatsak dawn lo a kal dan tur chu. Amah chu i awm dan tur chu Lalpa chu a la, amah chu ring la, amah na ti vek ang a ti. Harsatna zawng zawng te pawh hi Pathian kutah kan dah chuan a hahdam thlak thin a, Pathianin Pathian nen kan hlan a, kan tawngtai a, min hruaina. A dil a kan tawngtai chuan min chhawk thin a, hun kal tawh ah te hun tam tak harsa kan pal tlang a, keini te pawh sorkar hna kan thawh na ah te harsa tam tak kan tawk a, rambuai lai phei chuan hlauhawm tak tak dinhmun ah kan ding a, eng kan thawh lai te khan thih mai theihna dinhmun ah te kan ding thin a ni, mla ho ram ramhnuai mi ho te sipai karah kan awm a. Vantlang ho chawhmeh chaw ei chaw ei tur te kan ngaihtuah a, kan bial chhung mipui te inhlawhna tur te kan ngaihtuah a, chungah chuanin lehlamah sian rawn khawn a lehlam in lo haw bawk si a, khati lai karah khan thih theihna tur tam tak hun hrehawm tak tak te kan lo pal tlang tawh a ni. Chung chungah chuan Pathianin min veng him a, Uiin min ruai thleng a, Pathian kan rin tlat chuan. Pi leh pu te ka nu leh pa te atanga Pathian an rin tlatna chuanin khang hun hmasa pawh kha min lo hruai thlang min lo hruai tlang a, tun hi kan thleng a ni tih chu ka ngaihtuah thin a ni. Chuvangin Pathian duh dan an nun phawt chuan inawm dan tur te Pathianin a ruat zel ang a, ei leh bar zawn kawngah te pawh inzirna kawngah te pawh Pathian rawn chung zel a, inawm ka duh a, tin taima khi zir tur a ni a. Mi that sia chu Pathian hunah a hmu a ni. Thawk loh chuan thawk ei pawh chu se a ti a. Chuvangin taima takin kawng engkimah van inchhung chetah te, zirna kawngah te, mahni eizawnnaah te hna thawh tur a ni a, chu chu kan awm dan tur a ni. A tawp berah chuan ka sawi ang khan Pathian duhzawng a nun phawt mai a, kan kawng tur chuan mahni ruah zel tur a ni tih hria a, nun danah te kan fimkhur pawimawh em em a ni tih kha kan sawi kan sawi thei tawk a ni mai rawh se. Kan zavaia Pathian kan fak.